cây khum phosial then nga na ziak tu pe kapa tlangwal rual salpakhat chaya ralu palingot mai khai chunga anron rik lui lai chuan lale upa te chu ruma te na chuan anlo oma an salman chu lalmuala chuan tlangwal le rol thar ho chuan an chai lui mai an chai chaw to viau mo tia chuan valupa to na chuan du tok to teng o lale upa ten thuan zo du nge tia valupa in trong kaman nei ta ka chuan tlang phal se pui chai taka lalmualan chai lui chu an du tok ta nu pakhat chuan fen thira tuiron ken chuan pe in du tho tak main a in ta khola chuti lai chuan lalle upa ho po chuan lalmual churon chuang chuakin thilom zian han zo ta chanchin an in hril hnu chuan valupa le hranga te thian dun chuan an salman chu lalina chuan an chom lu ta lalpa chuan an salman chu mel tur khui chung hian a khoi khuange moi nia ka khomi le sa ten ron tha ngot mai ni le ati bung vut maya an salman chuan lau luat wanga dang lap chung hian mong on khua kan nia kan lal putar dam lo azual ze la wangin arwala phum tur zong turin kan lal pa in tlangwal panga zel in kopin khoshan sana min tirani ati loi rut maya sanglu ra chuan chuti si enga nge ru ma khain tha khera tia zo chuan khatiaman kan han tum kha silai pathuma kan tin chung point chempui nen min bei thut maya ruala hliam ta box si nen kan that tamai ni an ti chuan sanglu ra chuan ka khuale tui chunga kutin thla ka wangin in tur ve nge yang ati bungle vuta pon lama tlangwal ho chu au zuin zolbu ka lova veng ta ula kutero chu thlak to ri suang cheu an tilung lunga sang te ne na chuan hei silai phung thum lai mai inron man le ta chu nia engtin nge kan tiang an ti zuya sang chuan kapalur lalinia ithu thuin rel mayang chu alo ti chuan rola la po chuan u pa ho nen in rel dana piang kha athamaye alo ti vezat boka lal chuan ani chuan zanina kan lo soi ho don nia ralu lam hun tur po kan soi ho mai ning chu tina thla ta hloma zana nia chiap cha tin reng le no pangpon to thom chuan mun tin maya chia zolbuk thing noi da na shula chuan tu ma ngai sak lo lovin an mitang chu phuar chungin atlu hlom renga tlangwal then khat chuan an vamel le zau thina chuti lai chuan lalina ve thung chuan mu takin lal le upa ho ten rowan rel thunga tlangwal tamzo ke ro chuan nulari min nula mel tha le feldeu ina phei chuan an buk hle hlomani zolbuka chuan pathen khat ron chuang kai chuan mei enga thiam hnang dekin then khat ti ti ko tlanga zolbuk kai tir deuh ho chu andak far thunga an ti ti ka laka chuan an nui thum le hak thina sangmoi te na thung chuan dailawan ti ti pumpui hai tet le peka alian bertil de sak ang main an nui hia mai lian sang chuan padailo zo te ki nei chu engtin mo alo ti zau chuan dailo chuan o lian sang ate tak hi chu in nar te hian mi ka te hi ang mang si lo vale an ti chu an nui za hle loma chu ta nui du hlek lo hian len tlanga khian zo te ki nei oma a mu piang an thi zela a mulo po an thi fowa ma se tun thlengin tu manan lam mulo niamole an ti phei chuan ke khum panui mo soi sang moi pa meu po khumpuya chuan anui phu hu mai ni chumi hnu chuan ti ti sang sanga pakain
huai le rang lama chuan an pakai ta dar khuai chuan doton mania izin na chanchin kha han soilamole a han ti chuan doton a chuan nia mani dewa khobela ka wazin khan thilmak deuh mayan lo soya kan kalhmalo ka khan an khodaya ram huan pe mani omasin le atibal bala patong klem le tong muang ani wang chuan nga klel takin an lo thlira anila chuan man mo lo fashan hian avai bel la kain an paktal tala chuta han hi wangin nu ho tui choi turin an kho tui khur pakhat konga bungbor zetan kalzung mai chu muin an kir lea khuan han thlen chuan an lalpain tlangwal then khat tirin chutia an khodai mayaron kalta chu khoi khuangen nia khoilam ngen pandon zot turin atir hloma akhono chuan ko chuatangin an thlir thua mai ni tlangwal then khat zu kalin amunan zu thlen chuan tuma reng mu turan lo om I kho si lova makti tak chung chuan tuman om lo arim che em ringot mai ni an tia alo thlir tu tela chuan kha in kianga khan kalzung kha anti box sia anom nanin thak thleng chuan amuna zu kalten eng ma musi lovin rala tanga thlir tu ten an mu theiloi sia omni kham mevin ni thumte meu mai an thlira ni omasin mole ati banchal chala sang ai chuan solai vel so thilmak tak takatam riau zuknia khobel ne na in ri tlewa po son thilmak tak mai an tong ani omasin polvoi thumvel chu atla to me tum khat chu an lo nei na zawa hian tlang bok pakhata oma chu tlang chi pa chuan lungpui som ngial mai mei tha in tia zet tur hi ato vung maya nu sam thowan ria thiap thuap lain zan khathil thua chu lungpui chu bodai mai zuknia apila niange ti donin adel na fain abel tlun maya alum na nu ma ombok silo ram huai na pem puyaniange anti tangot mai ne alo ti ve char boka chuti lai tak chuan char chon mualama chuan ara ai talom lom mai le sang moi tenu fa chu rangzet thian tap kilaman kaya dailo wala chuan a o chuan ti khur luin kei chu ka lau lo reng ahan ti dar mai chu an nui zo le ta atuk zinga chuan ranga te thian dun le zakhu ma te thian dun chu lalina kal turin tlang au chuan aron kova lalinan thlen chuan lalpa chuan thut na lo ko muin nizana kan ro rel chu kan thu sai sa viau na mong on kholama palai thak tulin kan ria upachinga ho hian nangni pali hi vakal ta ula ngurzama hi vakai hruai bok ula athain ka hredewa har san na dang te nei lem lo chuan naktu ka hian chuak ngal mai ula kan ti dewani inkal thenge mo chule an ti dam thuam chuan an ni ho chuan an rem chan thun soi liama chumi hnu chuan anin lampana chuak le sangin mong on kho pan tur chuan anin buat sai ta hloma atuk ma taka chuan mong on kho pan tur ho chu upaching ho chuan an chuak ta thama kalpa chuan ti nakin akar laka chuan an nui le ham thina chon hu herzet an kal hnu chuan luite kama cho chhun an fa ka mei zuan thut chol hnu chuan kalan siam le ta khuala tui hulchia lo wang chuan tlang dung kong an zo zela zanria chum huna chuan korte kuama lutin munrem chang laya ria bu kan suala bukan khorzo don haya chuan upachinga chuan ria buk chome zong turin ranga chu tira ani chu thalnen chuak nalin tuibur muam da om velzet chawa hian aron kir lea
varit pachal le varung hi aron khai ho nal mai ranga savahon chuan puang ngal sokin chuti lai chuan arola la chuin thir chuan lamina chuak vei nula zanria chu savathar lam nen pur zeta ein zanre khama chuan arola la chu chuak le nula aron let le meu chuan varit nu pa le varung hi anung chung hian aron hona upachinga chuan aman dan te lo zotin arola la chuan ri riak hawang ukatia anon kalmai lom alo ti chuan an nui ham mai arola la savaman chu talin an puang nga la thukmea chuan repin anin peifel chuan an muta diala tluang taka nilizet an kal le hnu chuan lo sul ho rualin mong on khuwa chu an lut ta kot chua an thu thlandai lai chuan an nu te fe ho muak no pang ho chuan po ngam chia si lo hian an en sak hloma mi pa no pang ho ero chuan han en wangin an ron hnai hriau hloma an hadam tak hnu chuan kho chunga chuan in zui lutin lal in chun panding ngal nal mai chutia mel hriat lo mi khual han en reng po pasal tha ti hriat ngoi panga lai mai silai chau nilawa thal le kol nam ne na in tram up mai le pa upalam mel za om tak mai ron kal thuo mai chu an en du hlom viau maya tlangwal le pathen khat chuan langlo china tang chuan aral thuam nen an lo zui ru ve thunga ke khum hovin lal tual an thlen rual chuan lalmual sira thingle lungpui phena chuan tan munan lo rem ve thunga ni lal tual an thlen chuan luan han dila van lung urnu pakhatin ron chiao awin anin hruai lu ta mong on lalpa chuan khoi ilam khual ngei ni le poi hai om time ni lo tin lalnu zufang ron chop chu hop turin an ti zuya zufang chuan hop zavin poi hai om chu ni mayang chu keini hi ke khum khua le tuini in ke hi upaching vunga kania thamang lai khan ikhotlang wal panga rol ralin an ron thoka kan khopa ru malu chu ron lain kan tlang wal ten an zuya pali thatin pakhatan man hlau maya kan lalpa sang lura lunga dam lo hle mai sia in silai fung khat zel tlan nan senu fani sela in tlang wal so sechalin in tlan thei thungang ti hril tur chewin min ron tirani atinghet chara chuti lai chuan pon lama tang chuan opor zet thian lalpa khual thangen ni khual chia har satna omem aron tilu lunga lalpa chuan ke khum palain ni thu hrila tin tirin ami khual telam chu hoya zoi deuh hlek hian awahan poilung run em ve o in lo hreto tho mai theya hei kapa hin niam so riau mai sia kan sai lo danin pialrala arong bol tura akianga phum tur zongin katlangwal te katira ke khum khuero kan chel rual in ni lo wanga hel sham turin kanin cha molasin le atiban chara mundanga thlen ngai lovin kain nge a hianin thlenganga kan thleng po minzen pui veng chu in lalpa thilpu chu in horualin katlangwal ten ron kenghal se that don chu ati hniam rui maya zanre khama chuan hranga te ho chu zolbu kan kai vea khotol tlangwal ho chuan ke khum phosial ti tong kaman lo hriat nual to hloma wangin an lo be tha hlom viau mai in potlang taka in komin an ribor bor hloma lenglen ara khuan thliai ta ka chuan nularim turin an chuak ta tlangwal then khat chuan hranga te chu hruai chuakin zakhu mai ro chu pa ho ti ko tlanga dak turin zolbu ka tam tal thunga upachinga po lalina chuan lale upa tenen in komin
in po takin an rilai laya leng ho ar khuan ma dewa chuan tlangwal ho chu zolbu kan kim le deuh vek towa engdang wang ni lovin khual buan turan ne tin ni valupa chuan mei enga ding mevin hele chura thon thu ria ta kan lo ria thin ke khum phasial te zinga then khat kan mi khual hlau maya sa le ral ma an che dan chu kan renewal towa in buan lama hian an thom thangwa kan la hrehlek lo mai thunga ke ni khuwa hian kan khotlang dung buan chak lian ru ma kan neya zanin chu hanin buan hlom se thao me an ti chuan kil khata tang hian tlangwal lian thel thol pian thatak mai hiron tho tharin lian ru ma buan tham ponom me lo hiya keiman kan the phar hlomange ti lu lung pain chua zaw lai chu aron pana chuta han hoi kualin tu bernge ka ma ron ding ma sadon cheu mi khual hi ka dim thiam ve hlek lawani o ati thur lai chuan rola la chu han tho vutin kek keiman o niang aron ti pial vut maya chu tlangwal chuan kek ti lo khan ron kal ro bang thlang ngai den du bang chak an ti chuan rola la chuan ngoi renga panin an puan vena chuan anin man ngal chat maya valu pain tran rule ati rual chuan tang dun ngal phatin reilo tea rola la chuan kang chia silo kezung puile lama leira pa kele lam phiat vat khop hian a choi tareng maya khotual tlangwal ho chu akang do ne tinan lo thum hlua chuti kara chuan an khomiang lo lian chu ma chuan thang ruai chapawa chuan awan ne lo chai vele tin chil thi wai dua chuan anui ke ho maya rola la chuan akepani kang da chuan han choin anin thla ta a tho ni nan tran le po chuan rola la chuan phoi du chia silo hian a chai kual le ta thang ruai chuan a beng do phatrok trok chau a aya sapan le ngal chu phoi tumin an be ngial thina rola la chu anui sun du chau mai sinen a chau to ni ti ria takin adul te chu pur pop to maya chuta rola la chuan kek kei ve o ti pain tangwak mel po pulo hian sang fe maya chuan a phoi ta zok maya le alo en tu te chu aw na chang po hrelovin an lo e dual ringot mai ni chuta lian ru ma chuan e khai kan mi khual te chu in chak om hle mai ka ti khoi nge kei ve thungo ti thum du chungin aron tho vuta chuti rual chuan an khotlang wal ho chuan ringal dur mai an walu pa chuan kei khum ho chuan mel kualin tungeron chuak thung don cheule an ti lau chuan ranga churon tho trai in lian ru ma chu vapana akiang va thlen chuan kan he don chuang si lo chia unau in buanin o niang in bin oi lo o tina han nui vara an han ding dun chu pa fa ni mai o ma moyan nia valu pain tran rule an ti chuan virdun thatin anin dai khal ton zak maya chuta ranga chu sang fe mai hian a kang tanol mai tlangwal ho chun ho ngal dur maya then khat chuan atangam lawani kha amonga khan chil hnom ro tialo aw to kan oma thoni nan tran le chuan rei fe mai anin chai nu chuan ranga chuan chiang mang lo zet thiana phoi ve ta tlangwal ho aw dur kara chuan lian ru ma mak ti mel chu alang sar kher mai anan chol ren rona tuisik tenin nu chuan lian ru ma chuan khaile I thei top chuala kei point ka thei top ka chu ve nge an ti chuan ranga chuan mai thina thaso le chuan tur ka nei reng hlei nem le
kamong ko tha nen lamasin ka tran ni nel om zeta nui var chung hian alo tia atho thum nan han tran le chu a mu nom kher mai indai khalpa chuan anin phi soka anin el tangian ngian mai ayan tu lampo an tang bokaniang lo in hum ru ngat pa lo ngang te po an om nok to mai ni reitok fang nuwa chuan lian ru ma chu khup chen lo deuh hian akang le tamaya chu vele ranga kuwa dara han ben thak pa hian ichak hle mai a luseiram opchina nana na hi chuan mi ring chu soilo sechal po hi chel hne lo nei kain ring lo asin zanin zet chu ka hne lo ka tong ta che ni e ati dam thluama sanga chuan e khai mi khwal tin min hla thlema itlom ngai zara chak ming kan pu ve mai ni kalom tak zete alo ti ve thunga chumi zan chuan tlangwal hovin mutbun the chua chuan kei khumwal te chu an mu ve ta atuk chu in bua sai nia mangin mong on ho chuan an se choi turan khal khom thunga lalmuala chuan an dingir khup mai mi panau pang ho chuan an bia lai renga chumi ni chuan ranga te howero lian ruma hova dai wak thungin ramhla an wak lo na zakhu ma chuan sakhi ka pin rolalan sanghal sumli vela ka boka chutia hlotling takan ho chu anlal chuan alo lom thiam kher mai upaching hnena chuan inaute zinga pakhat tal hi chu ron pem du sela o fathang ka o langa ramhuala ka siam bok turania ativang maya upachinga chuan idule somchin latinia tina lo nui ve vur thunga chuta rang lam chuan hoin ranga mong on lungphun sai ngai lo kan ti thin lian ru mai lo hne so vio mai ni oma tang du se chuan adu huna mi bin theyang atimau maya nang hi zoli lo nei reng te hi ni lo mo tina han nui huka lim taka ti luain zanre hundona chuan khotual ho chutin dialin ranga le rolala te chu lian ruman zanre ei turin akai ho ta nge ni chumi zana chuan leng chu olovin ranga le rolala chu lian ruma ho chuan an tia lian ruma chuan kei khum phosial ti hi chuan kan bengalu fo toa mase karin ain in lano pangdai mai sia engtin nge ma khual thang khopa in ro pui thei bik le ati vung maya ranga chuan kan van nei mai ani chua chapa khual thu thang le arpan chuk chu apun nge e antima thlon lovin kan di na le thil ti bak min lo ni tirin min ti tir thina ni o masin mole alo ti ve supa lian ru ma chuan a oilo e mawangin chik zokin an zot kual vela atopa chuan an no pan lai tanga pasal thanun chanan zir na sat thu le tun thlenga an lain zir chho zel thu te an soita nge a rola la chuan sang na pahian ka pe lo chung po min ti pui zela alo ti liam ve vuta lian ru ma chuan alo ni don tak mo in ho huna chuan tlangwal le rol thar ho hi lal thu lama sain nun chan ka zir pui ve ngatang mole in khuwa kulin in hungem an ti zui zata ranga chuan an kho kulan siam dan mang chu hrilin lungsa bu kan siam dan te chu an soi chara lian ruma chuan uluk zet thian lo ngai thlain akara chuan engemo lo zot zau renga thataka kulnget lerin om tak siam dan te chu in hrilin leng ho ara khuan chuan zolbuk laman pan ta hloma
atuka chuan ke khum ho chuan ho ta an rual hian mong on tlangwal pariat le upa pakhat kal ve in silai akin an kho tlangwal tlan na turba ka thupa choina ni pa fomin remna thil pe ka tan se chal lian zet mayan kai tel boka bungbor takin anin zui chuak ta duwa mai ran rual nena kalan ni wangin an kal sot lo viau maya khuat lai tol tola an sial ho an puar tola an ni ho an man mo tol lain serual chuan muang tol thunga chu wangin an kal chak theingang lawani ningan kal nitlai zanria chum hun vela chuan an khuan hlat to lem lovin choma vel kal chau ani to boka riabuk an sual lain ranga chu an sahon tur ngai tu turin an tia ranga po silai hum chung chuan chuak vutin an buka tanga mual ni na kal liam hnu chuan zuk chal tlafal hi atong fu hlau maya uluk taka silai tinina han kap thuaya a sei bata mupuilut sajok awang chuan sajuk chulet topin ramchang mau hmuna chuan maudel puak zoi khopin atal tarup rup maya ranga chuan asilai mu chuan thun le vatin sajuk ruang chu an chiana ka no na ngai to lo boka sajuk ruang tlo chan chung chuan ladau han cham wangin silayan lon zui zata tuibur muam dai mo zeta chuan midang ho churon thok chuak chawin an ron thlenga sa chu phok phosho taka han phok hlokin buka chuan an thiar thata a chek le ko chung chu zanria metan siamin abak zong chu ashinga hona tin thingzara chuan an khai thlua maya tlaile puar taka zanrian kil hnu chuan nang te hlain bom rang an ta upa pahni chuan vaiza lo soi sathungin anin peifel hnu chuan an muta diala atuk zinga tuk thuan an ei kham chuan kal le ngalin ran nen chang cheta ka kalan ni boka kallama nilien kalna khan aniruk ni chonhu hera ke khum khuwa chuin paltheng thei hramin mikhol ho chuan kul le ralven bu kan hmu chuan makan ti hle mai ti chuan kal zelin lalin chun pan ngala thataka nin dor hnu chuan lalpa sanglura chuan vokzel talin an palai tele mikhol ho chu a hraya an mikhol te chu atuka chuan an khotlang wal le silai pathum nen chuan kholam panin an chuak le ta ni an lalpa tirin chalmoi hovin tlangwal som rualin an thom hre phak ze la zuin an bi zuya poito tum hmel an put lem lo wang chuan ramri lui atangin an kir san le ta an ho konga chuan zan riang ai wangin kallaman buka chuan an riak le ta zanre khama chuan tluk zal pain an ti lai laya hopa sapel turain rot phurin chutiang tur chuan ma takin an muta atuka chuan ma taka thovin eirong an bol soka tuk thuan an ei kham chuan an ei bang chu uluk taka funin man mo lem lovin an chuak le ta nivan lai zola chuan ruam rai nuam tak mai an ni ho hriat phak china chuan lowatan an la the hlek lo bual ring ngopui chu an lut ta he ngopui laia le asula hian phul zau zet mai omin chu sa hian an du hle thina ni thang kola len hui kianga in nga khom turin an soi hova silai rik na lampan khom tura an soi ho hnu chuan an vak dar ta sanga silai kenglo chuin kopze la vak darin chalmoi le suang hnu na chu silai keng ve mani se anin zui thunga ngopui monga saitluk lui chupan ngalin anzu thlen chuan an be se yang nge in ngal rualin luyan kan na hnu thar zet mai hi an hmuwa chu chui zui ngalin mual nin vet liam chau ti chuan an maru ma ngal rual tla sup thom chu hria in fim khur takin an ve ta thawa suang hnu na chuan ngal rul
ngal rual zi nga apa puitling to sei zet zot latla sang chia silo sumruk aya te hau lo tur chu muin uluk taka silai tinin azak do tak maya chuan mupui hian han kap dur maya chu ngal rul chu ngek thotin atlu nga la achal chang chuan atluk na vela na ro le leite chu aphiat dar chuai mai adang hawero chu mani mazon zona chun chak zetin antlan kho zok mai ne chalmoe chuan alampana sanghal sum nga vel omron tlan chu changel hungkara tang chuan uluk fashan hian silai na lotina aom na tanga inchung dung chen om vel aron thlen chuan ngopui khok rui khopin alo kap dur maile sanghal chu le topin akhur zoya chumi nu dewa chuan akeleng ain azal zuita sanghal hado chama silain lon ul nu chuan an thian te po an ron thleng thuaya sa chu puang ngal zungin bomrang ten ta khau pui hi chu soisak fe lo chuan anal du wangin then khatin vaiza an lo hi ka anin peifel chuan sapur chungin luiten pana chuta chuan chachun barin chofa khama chuan an kal le ta tluang taka kalin zanria bob manin hlado nen an khuwa chu an lut le ta ni ole tikhan then nga na alo top le ta kan soita kan khan he thon thu hi zantina ronda katuma chuti kara chuan kan thon thu chir to sa aloma kan ngai thlak thei turang kha ronda katum boka milo ngai thlak sak le theu don nia